Lalsangliana, Taitea, i va han bon rem rem ve tiraw? Mahse chumi hma chuanin Zostream app chungchang hi kan han sawi leh lawk ang a. Zostream app hi Android mobile application, Mizo tawng ngeia movie en theihna a ni. Animation a ni emaw, K-drama, serial, Bollywood, Hollywood, Thai engkim Mizo tawnga lehlin sa vek en theihna Android mobile application a ni. iPhone a hman theih turin tunah hianin an siam mek, an buatsaih mek bawk a ni tih kan hre dawn nia. Tichuan, he Zostream app hi Google Play Store atangin awlsam takin a download thei a, chu mai bakah chuanin Android Smart TV ah he Zostream app hi a hman theih bawk a nih chu. A tha khawp mai. Tichuanin, Zostream app hi Mizoramah chuanin subscription leh pay per view platform inkawp hmasa ber a ni a, tin, kan subscribe na man mil zelin account te pawh hi a in share theih. Amaherawh chu, account hianin limit chin a nei a, thiante subscribe sa kan va rin ve thei lohna lai tak kha Mizo film industry tan hmasawnna thlentu a nih theihna lai kha a awm ve tlat mai ni. Chuvang chuanin nang leh kei hianin Zostream app hmang ngei hianin movie te hi kan lo en ve tawh dawn nia tih kha kan rawn shout out hmasak hmasa a nih chu. Aw, hemi Zostream app download na tur link hi khutah comment section ah khuanin kan pin ang. Le! Lalsangliana, Taitea, i va han pui rem rem ve, i va han bon rem rem ve tiraw? A ropi khawp mai, record a rawn siam ve a ni. Tlat mai na, a bon khawp mai. Hei hi LPS YouTube channel ah chuanin a vawi khatna a nia, a vawi khatna a ni tih pawh hi a chiang em em mai ni, hemi kan en ang. Thil pakhat ka sawi hmasak duh chu lawmte hi lawmpui tur a ni, hei hi a pawimawh ka ti khawp mai. Lawmte lawmpui tur, fak phu chu fak mai tur a ni a, fak an phu lem loh chuanin fak loh mai tur. A hran pah lutuk a, mi zawng zawng hriat a va sawisel pawh a ngai chuang lo. Chu chu pawimawh khawp mai, lawmte chu lawmpui tur. Chuan thil pakhat ka sawi leh duh chu maw, miin hlawhtlinna an lo chang a ni. Miina hlawhtlinna an chan kan va lawmpui hianin nakina hlawhtlinna kan chan ve tur te leh kan nuna lawmna lo thleng tur te hi kan chan phah lo reng reng. Hei hi a pawimawh lutuk, rilru hrisel put hi ngai ni aw. Social media phei chuanin mipa tam zawk hianin hate comments hi hmeichhia hian kan pe nasa daih a nia. Chuvang chuanin chumi ai khami ai tih pawh kha a ngai lo. Aw, lawm te kan lawmpui tawp ang, hei hi pawimawh lutuk ka sawi duh he thil hi maw? Le, Taitea, congratulations, bon lutuk, bon lutuk, a life in nakinah kan en ang a, hei LPS YouTube channel ah kan lut a ni, aw, LPS Vision Official, ok, a multi system operator in Mizoram, blah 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 blah, ok, tah hianin home tah hian kan lut ta tiraw, mahse home ah chuan engvak mah hmuh theih loh, mahse videos ah kan han kal leh ta tiraw, tichuan Videos ah hianin latest a ti ta, hei darkar thum kal ta an rawn upload, hei darkar 16 le tunah popular hi kan click anga maw, popular kan click hianin video views nei ngah zat indawt dan hi ti hian a rawn intlar thla mai ang, click ang aw, popular in ring em? Three, two, one, let's go! Kha kha a ni mai, 1 million views nei tling awm hmasa ber chu Lalsangliana Taitea a ni, nang lo chuan tih hla hi a ni a. Helai riak ka chak thin. Mahse ka riak hian maw copyright hi rawn awm ve ziah chuvang chuanin ka riak thei lo. Hmun danga a live na a zai te pawh hi ka riak thei lo nang lo chuan ti hi mahse engpawh ni se he hla hi chu a nalh a ni. Aw nang lo chuan ti hianin 1 million views a nei a, hei hi LPS ah chuanin a enge 1 million views nei tling hmasa ber chu Taite a ni a, nang lo chuan tih leh Khawnglung run hei pawh hi 1 million views hei mai hi ni lo a, hmangaih hmangaih leh her her thuli Kha mi medley pawh kha tunah hianin nuai kua sing hnihin an en tawh a ni. Aw, 1 million views hi nuai sawm a ni ta. Chuvang chuanin nuai sawm, 100K a ni lo, nuai sawm a ni lo, nuai khat. Aw, 10,000K zawk a nih chu. A bon dawn rem rem hle mai. Aw, 10,000K rawn tlin hunah khanin 1 million a ni ta ang a maw? Hei hi video pathum hi Eh, top three rawn ho nghal dawn tlat mai. Ka ngaihtuah mai mai a, LPS channel hi engtik atanga lo din tan nge? Joined March 3, 2019 March ni thum 2019 atang khan Aw, March ni thum 2019 atang khanin LPS hian i YouTube channel hi an lo nei tan tawh a, heta inziah dan hian maw? Tichuanin, chutah chuanin video hi 7000 chuang a awm tawh a ni. Video 7000 chuang a awm tawh a, chung zingah chuan video pahnih, Taitea video pahnih hianin 1 million views an nei pha a ni. A ropui khawp mai he thil hi maw? A ropui zia hi keimah pawn ka sawi thiam lo a, Taitea pawh hi a lawm ve khawp mai a, a react te pawh hi kan en ang. Herthuli leh hmangaih hmangaih medley pawh hi 1 million a tlin a tling vat mai ang, a tlin har ka ring lo. Chuanin mawi mawi a, a ruk tein tih te pawh hi 1 million rawn tling mai tur a ni. Tichuanin, Fuchiangtea, Jero Sanga, Aw Kawngte tih te pawh hi hei pawh hi 1 million views a tling har lo ang. Chutiang zelin Samson Lalhunruata te pawh hei en ula. Top one, two, three, four, five, six, seven tiraw seven, eight na hi 2016 ami khan an lo a eight, seven, eight, nine, ten aw LPS Vision LPS YouTube channel a views nei ngah zual top ten zinga pakua hi kumina LPS Youth Icon a tel te hianin an luah fai vek an bon an bon hlawm zia hi maw hei chu bon ka ti lutuk he thil hi chu chuvang chuanin ka thiam ang tawk a ropuiin ka rawn riak ve a ni a bak kha chu riak dan vak pawh ka thiam bik chuang lo keimah pawh hian maw tunah Taite hi eng nge a sawi aw a thu leh hla hi ka hre chak a kei chu an zai lai ringawt hi ih ka ngaithla duh lo eng nge an ngaihdan te heng te pawh hi ka hre chak thin chuvang chu nia LPS Most Wanted a an interview zawng zawng te pawh hi ka react chhuak vek zel aw. Tunah kan en ang. Zainah chuan hei a tulna in min nang thlu ta niin ka hria a, live leh tawh la chuti ka ti tih vel rawn sawi in tam thin a ka hria a, chuvangin ka min tantu te, min lo duhsak tu te, min hmangaih tu te hi ka ngai tawh cheu a, in comment te ka chhiar leh chak tawh a. A thlum ve tun kha chu aw. Wow! Chuvangin ka rawn live a ni ve pakhat a ni. Chuan hei tunah hianin Chanmari ah. Dawrah ka awm lai lah lah in inah pawh haw hman lovin vawiinah dar 12 leh chanve vela kan chhuak a hei ti hian ka la haw lova inah a tul em mai ka tia ka rawn live a ni. A chhan ber chu inhriat angin hei min lo tantu min lo duhsak tu ten kan contest laia kan hlasak khawng lungrun te nang lo chuan tih te aw khawng lungrun leh nang lo chuan tih kha Tunah makta duai khat in an view tling ta a, 1 million views a nei tling ta a, ka lawm em mai a, rawn live lo thei niin ka inhria. A bon khawp mai, amah pawh hi thinlung takin a lawm tih a hriat. Aw. Ka hnuk a ulh. A van ulh tak. Aw, hemi video hi maw live a ni ta, chuvang chuanin net chhiat lai hi rawn awm zeuh zeuh a, kha kha chu in lo hrethiam ang a nangmahni pawn. A hnuk a ulh a, mahse a mittui khi a tla zak a, aw chuvang chuan a mittui chu a tla chiah lo a ni. Amah sawi dan hi aw kha kha aw. Hmangaih hmangaih te pawh kha kha a tling chho tep niin ka hria bawk a na e ka lawm hle mai. I hei ka ngaihsak lo pawh in ti mai thei a hemi chungchang velah hi amaherawh chu ka hre ve reng a keimah hianin group a in thil sawi te stream hram hram ang stream hram hram ang in tih te ka lo hmu thin a e engmah kha lampang kha ka rawn sawi duh ngai miah lo a a chhan chu ka rawn tihbuai zawk kha ka hlau thin a ti mai teh ang keimah khan ka lawm em avang khan Kha lampang kha ka la sawi vak ngai lo a, tunah hei 1 million kan han neih takah chuanin eh ka lawm hle mai. A ropui khawp mai, aw keini pawh kan lawmpui lutuk che, keini pawh kan lawmpui lutuk che. He thil hi chu record a ni tlat, history a ni tlat, LPS YouTube channel a 1 million views nei tling thei hmasa ber. Chu pawh video pakhat a ni lo, video pahnih a nia, a video pathumna tur pawh kha 1 million a rawn tling leh tep. Kan ngaisang che e kai ka va. Video sang sarih chuang an upload tawh a chutah chuanin top three hauh tlat taite hian sawi zel rawh in thlahrung suh tawng bawr bawr rawh. Ka sawi duh chu keimah million views ka nei avang lawmthu ka sawi na ni pah fawmin ka thiante ho zai pawh kha hei kan top ten a zai kha an rawn upload ta kha. Ni ta che khawp mai a, mahse tuna a thusawi kha a van pawimawh si em, a rilru hi a van tha em tiraw? A thusawi kha enge kan tih chuan ka thiante zai top ten zai ho te pawh kha an rawn upload a, khang te pawh kha lo view ve char char ru a ti. Aw mahni hma hi an sial lo tlang a ni. Fans te lampang hi kan tang na deuh thin ka tia keimah pawh hian. Amaherawh chu fans te lampang kan tan nat ang ai hian Anmahni icon-a te hi chu an induhsak tlang tawn em em vek mai a ni. An zavai pawh khianin hlawhtling vek se, tun aia nasa zawk hianin hlawhtlinna hi chang nasa se an inti vek ang. Chutiang khawp chuanin an induhsak nasa a, chuvang chuanin a fans lampang te pawh hianin an icon te rilru ang put a, aw induhsak tawn vek mai hi a tha in ka hria keimah chuan maw. Ta ber ka ni ta a mai. Tin, LPS Vision YouTube channel a 1 million views nei thei hmasa ber te khan tia kha a tak tak a ni nge ni lo ka hre chiang ve chiah lo a, amaherawhchu chu a lo ni mai thei a. A ni chiang ve khawp mai kha kha chu maw? Chinah pawh kan tih lan vek tawh kha. A tang chiang khawp mai kan tai te hi. A zia leh tawh e. Aw. A zia leh tawh e. Awle, a bakah khi chuanin rawh aw, lawmthu a sawi. Aw, lawmthu a sawi a, a live tak tak khi chu in en ve vek tawhin ka ring a, hemi one million views tling kha react turin min rawn request a, kei pawn ka react chak a, ka hman lawk lo a ni, keimah pawh hi ka buai ve thin khawp mai maw? Chuvang chuan ka react hman lawk bik lo a, react tur hi ti hianin sequentially hianin a awm chho ve a keimah pawh hi maw? Program tight ve thin khawp mai. Aw, engpawh ni se, Taitea kan lawmpui a ropui lutuk he thil hi chu maw? Hei one one million one million hei pawh hi mi sing riat in a han view leng a one million a tling mai dawn hmangaih hmangaih leh hel her thu li tih pawh hi maw sawi dawng khanin LPS lampang hianin video sang sarih chuang an upload tawh a chung zinga top three views nei ngah zual top three chu Taite hian a rawn hauh vek mai ni ropui khawp mai aw top ten phei chu kumin kan icon te hianin an rawn hauh vek mai ni views nei ngah ang zawngah phei chuan maw an boruak hi a lian a sang a tih loh theih loh a ni. Aw, ropui khawp mai tih bak kha sawi thei pawh ka nei bik lo keimah chuan maw a ropui ka ti lutuk a, umm khawng lungrun te pawh hi kan han ngaithla leh mai dawn mai te rang a, nang lo chuan ti hi chu ka react thei lo a chhan chu copyright a rawn awm zel a maw a buaithlak ve thin khawp mai kha tih zawng kha tun tum a an react theih te chu nia umm. Video leh kan inhmu leh theuh dawn ni aw, a ropui thin khawp mai. Sawi tawh ang khanin ruihhlo ruihhlo tel lo hianin a hlim theih tih kha kan icon te pawn an tlang aupui nasat kha hei Christmas te a ni chho dawn a, thlemna kan tawh theihna tur hmunah te khan i va thu kur lo ang u aw i va kal du du lo ang u khang laka tang te pawh khanin han inthiar fihlim ve thin bawk ila keimahni te pawh hian maw kan tih theih ang ang hi han ti ve thin bawk ila tih kha kan rawn sawi ve duh a ni. Pawimawh khawp mai, be different, be unique, be exclusive. Inlak value ve tur maw? Thiante na kawrawh kal ang an tia awlsam deuha easy deuha kal ve zung zung thei te kha nih duh loh tur tlema inlak ve deuh hlek tur a khatiang kha chu kei a tih chi ni ve lo ve te tih ve thlap thlap tur principle hi nghet taka neih ve ran tur a ni neih ve tlat tur a ni aw chu chu be different danglam ngam be unique kan hlutna hi aw kan special bikna kha hriat a ngai be exclusive aw inlak ve deuh hlek a ngai easy lutuk loh tur aw Thlemna te hianin awlsam lutuk a thlem theih te hi nih duh miah loh tur. Chuvang chuan stay away from drugs, alcohol and tobacco. Pawimawh lutuk. Video leh ka inhmu leh theuh dawn nia aw.